tan dawn tawh ang a, hmasain Bible Society of India Aizawl Auxiliary hmingin Bible House-ah kan lo lawm a che u. Kan Lalpa Isua Krista hmingin in zavain chibai kan buk bawk che u a ni. Hei tun tumah hian hun hlu leh hun pawimawh tak hmang turin kan lo kal khawm a, kan hriat angin Basic Choir 2025 atanga 2027 term atana kan intih thar hun te lo thleng leh a, chungte chu tun tumah hian a hlanna hun an hmang dawn a ni a. Tun hma lam deuhah chuan Kohhran Biakinah te Hetiang hun hi lo hman tawh thin a ni a, Covid 19 atang khan khang kha kan han ti thei lo va, a hnu zelah pawh hian heti zawng hian kan han kal a. Tin, kumin bikah phei hi chuan hei BSI Hall kan han nei ve ta a, Bible House tharah. Tun tum hi Bible Society hminga he hall kan hmanna hmasak ber zan a ni bawk a ni. Kan hall hi kan la peih chiah lo va, peih chiah lo deuh chunga hmang kan ni tih erawh chu min lo hriatsak dawn nia. Le a hmasain Pathian thu i lo ngaithla ang u. Psalm 22 chang thum ah hian lo ngaithla hmasa ila. Psalm 22 chang thum. Nimahsela aw nang Israel ho fakna cheng thin, nang zawng i thianghlim a ni. Hebrai mite hnena lehkha thawn bung 13 chang 14 leh chang 15 ah hian, Hetah hian khaw hmun nghet kan nei si lo va, khaw lo la awm tur chu kan zawng zawk a ni. Tichuan, ama zarah chuan faka inthawina hi Pathian hnenah i hlan fo vang u. Chu chu a hming tanna hmui te rah chu a ni. Pathianin a thu kan ngaihthlak te kan za atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hi a mite fakna cheng thin a ni a. Chu chu faka inthawina hlan reng turin a mite min ti bawk a. Chu rawngbâwl hna pawimawh tak chu kan kova Pathianin a nghah a nih avangin Bible Society pawh hian zaipawl rawngbâwlna hmanga he rawngbâwlna kalpui hi a ngai pawimawh a, a ngai thu tak a, a ngai hlu em em a. Tun hma atangin zaipawlah hian mi engemaw zat an lo tel tawh a, An liam zel a, thar an rawn kal zel bawk a. Chutiang chuan Pathian fakna, faka inthawina hi Bible Society hian zaipawl hmang hian a hlan reng a ni. Kan hun kal tawh zawng zawngah Pathian hi a mite faknaah a cheng thin a ni tih Bible-in a sawi hi a takin kan lo tawng chho tawh a. Zaipawl Pathian fakna hmangin he rawngbâwl hna hi chawimawiin a awm a, chawikanin a awm zel a. Zanin thleng hian chu chu kan hun tawng mek a ni a, chutianga faka inthawina hlantu tur, Pathian ropuina puangtu tur zaninah zaipawl tha tak mai kan han nei leh thei tur leh kan han hlan leh thei tur hi a lawmawm kan ti em em a ni. Le Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian. I thu kan chhiar tak ang khan i mite fakna nang chu i cheng thin a. I fak hla tlar tinah hian nang i tel a. I tel vena hmun reng rengah i ropuina puan chhuahin a awm a. I thu hi fak hla hmangin thil tih theihna nen puan chhuahin a awm thin a ni. Chutiang anga nangmah fak min phalsak ve avangin lawmthu kan hrilh che a. Chutianga nangmah faka rawngbawltu tur zaipawl tha tak zanin thlenga min la pek zel avang pawhin lawmthu kan hrilh a che. Zainah hian kan rawn kalkhawm chhan i hria a, i kutah kan rawn inkawl tir a. Kan thiltih apiangte i ropuina tur ni sela, i miten i rawngbawlna kan thawh mekna kawnga Nangmah hming ti ropui tur leh i thu thehdara awm a, Bible, Pathian thu tak chu thehdara awm zel theihna tura hmanraw tangkai a lo nih theihna turin tiin i miten heng thilte hi kan ti a ni. Nangin min hriatpui ngei kan ring a, kan beisei bawk a. Kan hun zawng zawng te min vawnsak la, i ropui nan kan hunte i kutah kan kawl tir che a. Kan Lalpa Isua Krista hmingin hengte hi kan dil a che. Amen. Helai atangin hun tam tak ka hmang lovanga kan hun kan hmang chhunzawm zel anga i Pathian fakna hla kan sa anga Lal Isua hming i fak ang u angel chawimawi a chu Kristian hlabu number 52 na kha kan sa anga hemi hnu lamah hi chuan kei pawh hetah hian ka rawn ding chhuak kher tawh lo anga ta tang hian ka rawn ti zel tawh mai dawn a ni. He hla Kristian hlabu number 52 na Lal Isua hming i fak ang u tih hi hlim takin phur takin kan sa ang a, hemi hla kan sak zawhah hian kan program dawt liah kan kal zui zel dawn nia. Kan za dingin he hla i lo sang u. Ta tang hian ka rawn ding tawng a, han chhuak zel kher tawh lo mai ang a. Nakinah chiang zawk deuh te pawh la tih tur te pawh awm dawn a, amaherawhchu kan lo inlawmna ni pah fawmin tu tu te nge kan nih tih a hlawmpui deuhin han tih han tum chhin ta ila a tha in ka hria a. I tin kan hun serh tlangpui te zo tawh a, a up kher khur lutuk lo deuh te pawhin awm tum tawh ila tha nge. I hmasain kan auxiliary BSI Aizawl Auxiliary a kan hruaitu te han hmelhriat ta ila la hre lo te pawh awm thei ve tho a nia. I anni chu malin kan dintir teh ang. Rev. Doctor Vanlalnghaka Ralte khawngaih in lo ding sela, an lo la ding tho dawn na a, ani hi kan Auxiliary President a ni. Khawngaih in kut i lo beng teh ang aw, a lawmawm e, a lawmawm e. Rev. C. Lalhungliana ani hi aw, kan Auxiliary Vice President a ni. Lieutenant Colonel Lalramliana Hauhnar Hnamte, sorry. Lieutenant Colonel Lalramliana Hnamte a ni, kan Auxiliary Treasurer a ni. Anni ho hi kan Auxiliary a kan hruaitute an ni a, Office Bearer hi pali kan awm a ni, kei hi Secretary ka ni a. Tichuan, mipui lam a hlawmin kan tiang a, nakinah hrang deuh hlekin kan la ding dawn a, chuvang tunah chuan a hlawmin kan ti ang. I kan zaipawl te rawn tawiawmtu, thalai pawl hrang hrang hruaitute leh kohhran hruaitute a hlawmin in ding tawp mai teh ang. A lawmp nan kut kan lo beng ve dawn nia. Aw. Aw. E, thlan la duh aniang lo la ding lawk ang. Thlalak hi pawimawh ania. Kal ngei tih certificate ania. Chuvangin, aw, kan lo ding uluk deuh dawn nia. A lawmawm hle mai, thlamuan thlak hle mai. Kan zai pawl te hi an rawn chhuahna kohhran te leh thalai pawl te tawiawmna tel lovin a kal thei lo a ni. Nangni ho in rawn kal hian kan thla intimuang em em a ni. Le tunah chuan Auxiliary lam atangin han ti leh ila, MJWF kan ti a, Mary Jones Women's Fellowship BSI a hmeichhe rawngbawlna a kan office bearer te lo ding selangin umm a lawmawm e. An rawn kal tha thei khawp mai lawmawm e. Chuan Auxiliary Youth Committee te a hruaitute lamah hian thenkhat an thu a, thenkhat chu han buai vel te pawh kan awm mai thei a, kan awmna apiangah khan Auxiliary Youth Committee hruaitute i lo ding ve leh teh ang u, hlawm zelin. Umm. A lawmawm e. Tichuan. BSI Aizawl Auxiliary Office ah hian thawktu kan awm ve nual a, kan rawn kal kim thei chiah lo mai thei. Auxiliary Office a thawktu te lo ding ve leh teh ang. Umm, a hnung lamah te then an thu a ni, a lawmawm e. CPRRM Lam atang hian rawn kal kan awm em aw, kan hawi vel hian kan hmu mai lo va. E e aw, ka lo hmuh mai khawngaihin e khai kan neih chhun aw, a thenkhat an rawn kal thei lo va ni, e kan ngaihlu hle mai. Le tikhan kan zaipawl te tih loh sawi hmaih ka ni em? Nei tawh lo maw? Aw, e khai a pawimawh ber. Aw, a pawimawh ber. Zaipawl chhungte an kinah a tlem a chiang zawk a hriat theih turin in la ding dawn a, mahse a hlawmin lo ding ve leh teh ang. Zaipawl chhungte, a zaipawl rawn tawiawmtu chhungkua te. Umm, a lawmawm e, an lawm hle mai. Zaipawl te rawngbawlna hi chhungte nena ṭan rual ngai tak tak a ni a, chhungte ṭawngṭai sakna te, ṭhenkhatah te phei chuan chhungten hmunphiah thlengsil leh inchhung chet an awl rap rap a ṭul chang te tam khawp mai. Chhungte awmna tel lovin kan zaipawl te hian kal thei dawn reng reng lo va, in awm hian in support na kan hmu tha tih a ti lang nghal a, a lawmawm tak zet zet a ni. Le tikhanin Kan zaipawl te an la rawn ding dawn tho na a, zaipawl kal chhuak tur te ti leh teh ang. Umm zaipawl kal chhuak, retiring, aw a lawmawm e, a lawmawm e. Anni ho hi a sur a sa hnuaiah he rawngbâwl hna rim taka lo thawk a, an rawngbâwl hna lo hlen chhuak tawh tute a ni a, kan ngaisang a, an rawngbâwl hna hi kan ngaihlu hle a ni. A thar tur te erawh chu kan ti hrih lovang Zainah chuan a hran pahin a mal malin koh chhuah an la ni dawn a, chuvangin khati chinah khan kan duh tawk rih ang a. Zainah hian tikhan kan dingkim turah kan ngai a, aw dingkim tiru Tikimin ka hria. Chuan helaia thla min laksak tute, hei Pu Emma te leh a thawhpui te ho an rawn che a, a lawmawm khawp mai bawk a, anni pawh kha kan lo lawm a ni. Inzavain kan lo lawm cheu a, he Zaipawl rawngbâwl hna tan hian heti zat, heti rual, tuna rawn kal ve lo te thlengin kan ai kan rawn awhsak a te kan ṭang ho dawn a ni a, A thlamuan thlak tak zet zet a ni. Inzavaia chungah lawmthu kan sawi a ni. Awle tunah chuan zai kan ngaithla anga Basic Choir 2023 atanga 2025 te Pathian fakna hla sa turin i lo sawm ang u. Lawmawm hle mai, la ropui tak ngaithla a chungah kan lawm em em a ni. Tunah chuan Zaipawl rawngbawlna report an lo ngaithla ang a, Pu Sila Chhandama, Music Coordinator lo sawm ang u. Besi Choir, 2023 tanga 25 kum hnih chhung an rawngbawlna chanchin tawi tein ngaithlang a. Kan Zaipawlah hian Conductor pakhat leh member 24, hmeichhia 12 leh mipa 12, an vaiin mi 25 an awm a. Tun kum hnih chhung khan kan hla zir zat hi vawi 29 ni a. Vawi 29 hla zirin hla hi vawi sawm ka tih palh, vawi 106 kan rem a, chung chu programme hrang hrang 69 ah a ni. Heng zingah hian Aizawl pawna rawngbawlna riak chhuaka kalna te, tin state pawnah te pawh chutianga rawngbawlna chu vawi sawm chuang awm a zat chiah hi lo kan sawi fuh mai thei lo va. Tichuan music video tun term chung khan paruk kan siam a, chungte chu Besi Choir YouTube channel ah dah An ni a, zanin a rawn kal khawm te pawh hi min lo thlir sak a, min lo en sak turin, min lo ngaihthlak sak turin an han sawm nghal a ni. Heng bakah hian DDK, Doordarshan, Aizawlah leh All India Radio Aizawlah te kan music video, audio hi panga ve ve dah an ni bawk a ni. Tin, music track Besi khuar din tirh atangin titiang kan hmuh theih chin a han la khawm a, chung 105 te chu Darbu apps ah dah an ni a, hemi atang hian zaipawl hrang hrang te a mamawhtu ten man chawi a an lei mai theih turin dah a ni a, sum engmaw zat heng atang hian lak luh tawh a ni bawk a ni. A zawng kha report ni e. Pu Chhantea a ni a, ani kha Music Coordinator kan tih hi hei zaipawl thenkhatah chuan Director te pawh an ti maithei e. Basic Choir hemi Auxiliary Youth inkaihhruainaah chuan Music Coordinator an ni. Lawmawm e, zaipawl rawngbawlna ngaihnawm tak kan ngaithla a, an thawhrim zia a lang thei awm e. Tunah chuan. Zaipawl member kal chhuak te thlahna leh citation hlanna hun kan lo hmang a, Upa Vanlalhruaia, Working Chairperson, Auxiliary Youth Committee i lo sawm ang u. Zaninah hian eng angin nge Thusawi bul ka ṭan ang aw ka tia ka ngaihtuah vang vang a, tihian kan ṭan teh ang. June ni khat, kum 1978 khan Aizawlah BSI Associate Auxiliary din a lo ni a. Chumi din a lo nih chuan Bible House neih a ngai a, chumi tur chuan kan hruaituten hman la a, a hmun hma te kan han nei a. Amarawh chu Bible House sakna tur sum tuak a lo ngai a. Chutichuan theihtawp chhuahin Auxiliary Committee chuan hma a la a. He lama hmalakna atana thahnem ngai leh zual turin Fundraising Committee a din a. Chu Fundraising Committee a din chuan Chak zawka hma a lak theihna turin Sub Committee Fundraising Action Committee a siam chhawng leh a ni. Chu Action Committee chuan hman la chho tak taka Bible House neih ve theihna turin theitawp chhuah hma lakna thil chi hrang hrangin ruahmanna a siam a, concert te nei a, chuan thil chi hrang hrang an han tih chhoah khan Committee chuan zaithiamte sawm khawm ila pawl din ni se tha ang tih kha a ngaihtuah chhuak leh ta a. Tichuan May ni ruk 1982 ah The Bessie Melody tih chu lo din a ni ta a ni. A hming hei Bessie Choir hi kan hria, Bessie tih taka hi hre lo kan la awm mai thei a, Bessie tih chu Bible Society a ni a, Bible B, B a ṭan leh E a tawp kha BE kha lak phawt a ni a, Society tih chu S a bul ṭan a Y a tawp a ni a, S leh Y kan la leh a, chu chu Bessie tih a lo ni ta a ni. Chu chu lo chhuah dan a ni. Kan hriat ve hrim hrim a, Bessie tih bik phei hi chu hawrawppuia ziah tur a ni. Chuang chuan hma an la chho leh ta theih tawp an chhuah hnu chuan sum te tuak chhoh zel a ni a. Kum 1991 March ni 12 ah Bible House chu Pathian hruaina in hawn a lo ni ta a ni. Chutaranga lo kal zel kum 1991 vekah chuan Bessie Melody chuan zaipawl dinin The Bible The Bessie Melody Choir tih kha a lo din ta a. Hun a lo kal zel a, kum 1998 ah tuna hming Bessie Choir hi lo pu chho hlen ta a ni. Chutiang chuan he zaipawl rawngbawlna hi a lo kal chho tawh a ni. He zaipawl atan hian mi thahnem ngai theih tawp chu an thiamna, an finna, an theihna lo hlan ral tawhtute an awm a, an lo inthlah liam zel a. Chutih laiin Pathianin mi tha tak tak a rawn hung chhuak zel bawk a. Chutiang chuan he rawngbawlna hi Pathianin mal a sawm a, Bible Society rawngbawlna tichak zual turin thil tum hrang hrang neiin Basic Choir chu lo ding chho ta a ni. Chung atana theihtawp chhuahtute zaninah pawh hian mi 13 chu kan lo thlah ve thei dawn ta a lo ni. Kan lo thlah leh dawn ta a ni. An hming kan chhiar anga khawngaih takin an thut hmun a in lo ding zel dawn nia. JC Lalrempuia, Dawrpui Vengthar PCI Conductor kha a ni a. Eileen Lalrinzuali, Aizawl Temple Corps SA. C Lalrinzuali, Central Church BCM, H Lallawmzuali, Republic Vengthlang PCI, Rebek Malsawmthangi, Dawrpui PCI, F Lalmuanpui, Bethlehem Vengthlang BCM, Lucy Zoliani, Chanmari West PCI, C Vanlalruata, Headquarter Kohhran UPC NEI, Vanlalhriatpuia, Electric Veng PCI, Lalsangzuala Zote, Ramhlun North PCI, Michael Lalrinmawia, Aizawl West BCM, HC Lalrinfela, Jubilee Kohhran PCI, Alfred Lalrohlua, Dinthar SA tikhan lo la ding zel ula, heng mi 13 hi he rawngbawlna atan Pathian tana ram zauna tura theih tawp a lo bei tawh te, mahni pawh inhmangaih hlei thei lovin na chung leh chhungkua harsat buai lai ngei te pawh zin chhuah a ngaih pawh a Lalpa tana feh chhuak thin te an ni. An ropui khawp mai. Tun hunah chuan he rawngbawlna tan hian kan lo thlah dawn a ni mai a, Bible Society rawngbawlna erawh chuan kan thlah lo a ni tih kha lo hria sela, an awmna hmunah theihtawp chhuah a, he rawngbawlna tana tangkai a, hma la zel turin kan beiseiin kan ring bawk a ni. Chutiang mi zaninah mi 13 kan thlah hi an uiawm hle a, amaherawh chu Pathianin hun a tiam chin, a ruat chin te pawh ti ila tha awm e, Pathian tana mi thahnem ngai te kan thlah a ni. Heti hian thlahna tawi te han sawi zui ila, Lalpan a hmel inchungah entir sela, khawngaih zel cheu rawh se. Lalpan in lam lo hawiin thlamuanna pe zel cheu sela, Lalpan malsawmin veng zel cheu rawh se tia thlah cheuin duhsakna kan hlan a che u, i thu ang u. Tunah thlahna thil pek hlanna hun kan lo hmang zui ang a. Heng mi 13 te min semsak tur hianin kan hotute Rev. C. Lalhungliana Vice President leh Lieutenant Colonel Lalramlian Hnamte Treasurer te kan sawm ang a, a hmasain kan Vice President khawngaihin heti lama in lo ding chhuak sela ani hian mi pasarih min semsak ang a. Tia kan lak zawh tlar hnungah sawn a hnungah sawn kan ding phawt ang a, Kan sem zawh vekah tan kan chhuk thlang a, kan auxiliary OB ten thla an lakpui cheung a, chu chu kan hun hman dan tur a ni ang. Heta inziak hi pakhat kan chhiar ang e. The Bible Society of India Aizawl Auxiliary Auxiliary Youth Committee hming Kan ti a, chuan member an nih te ti khan ziah a ni a. Pathian leh Bible Society tana i rawngbawlna duhawm tak kan ngaihhlut zia entir nan he certificate hi kan hlan a che. Chuvangin ka u nau duh tak te u nghet takin tih chet rual lovin Lalpa hna thahnem ngai taka thawk fovin awm rawh u. In thawhrimna chu Lalpa ah chuan a thlawn ngai lo tih in hre si a, Korinth thawnkhat bung 15 chang 58. Auxiliary Secretary, Working Chairperson leh Chief Coordinator ten hming sign a ni. JC Lalrempuia khawngaihin lo chhuak sela. Eileen Lalrinzuali. C Lalrinzuali. H Lallawmzuali. Hei hi tiang hian design a ni tih kha ka lo sawi lo va. Rebek Malsawmthangi. F Lalmuanpui. Lucy Zoliani. Kan Vice President chungah kan lawm e. Khawngaihin kan Treasurer lo chhuak ve leh sela. C Vanlalruata. Vanlalhriatpuia. Lalsangzuala Zote. Michael Lalrinmawia. AC Lalrinfela. Alfred Lalrohlua. Kan Treasurer chungah kan lawm e. Tikhan han ding thla ula, kan hotute pali khan a hnuai khuan thla lak pui zawk ila chuan aw a hnuai ah khuan Aw, chhuk thla ve zawk mai ang. Chuan thlahna program lai te chu kan duh tawk a ni mai. A tawt deuh ka hlau a. Tichuan a tha. Ale. Kan hotu te chu duh leh lo chho tawh sela, an zaipawl te kha lo la ding lawk sela. An rawngbawlna kan ngaihlu a, kan ngaisang a, an hna lo thawh tawh zawng zawng te hi kan hre reng dawn a ni. Zainah hian heng kan naute, kei chuan kan naute ka ti mai thin a, thahnem ngai taka rawng lo bawl a, an rawngbâwl hna lo hlen ta te, kan chawimawi hian phuin ka hria a, kan ding, kan thu rei deuh hlek tawh bawk a, a thei thei khawngaihin lo ding ila a tha nge. Uar takin anmahni chawimawi nan kutin beng teh ang. A lawmawm e. A lawmawm e i thu ang u le. Ale. Chungah kan lawm tak zet a inrawngbawlna kan theihnghilh dawn lo va, kan hre reng dawn a ni. Le tunah chuan a thar lam kan hawi chho ve tan tawng a, Basic Choir thar te hlanna lampang kan hawi chho dawn tawh a ni. Member thar te hmelhriat tirna hun hmang turin Pu Lalrintluanga Varte, Chief Coordinator Auxiliary Youth Committee i lo sawm ang u. Zaninah Bible Society rawngbawlna tuipuitute, Zaipawl Basic Choir rawngbawlna tuipuitu lo kalkhawm zawng zawngte sain chibai kan buk cheu a. Hei hun danglam tak mai kan hmang a ni a. Kan ngaihthlak tak ang khan Pathianin. Bible Society rawngbawlna atana pawimawh tak mai zaipawl min pe a. Hun hma lamah te Pathianin tangkai takin min hmansak tawh a, a ram a lo zau zelna tur atan te, chanchin tha la hre lo te, Bible la nei lo tena Bible an neih theihna tur atan te a rawngbawlna kalpuitu zaipawl kan lo nei tawh thin a. Zainah chutiang chuan Term thar atan zaipawl member thar tur Pathianin mi tha tak tak mai min an pe leh hi kan lawm hle a. Tin, kan ngaihthlak ang khanin a tawiawmtu nu leh pa te, chhung leh khat te, tin Kohhran lama hruaitu te, thalai hruaitu te zaina inhmel kan han hmu thei pawh hi kan lawm hle a. A hranpahin inhmelhriat tirna Chungte pawh chu kan nei dawn a ni. Zaipawlah hian member hi 25 kan awm dawn a. A hmasain an thut hmunah hian lo ding mai sela, nakinah kan President in hlan hunah te la rawn ding chhuak turah kan ngai a. Conductor atangin bul kan tan anga chuanin Member, Zaipawl member ka lam zawh apiang ah hianin a rawn tawiawmtu chhung kua te chhungkaw lam atangin lo ding ang a, chumi zawhah chuanin an thut hunah chumi zawhah Kohhran lampang te tin thalai lampanga hruaitu lo tawiawmtu te kan indintir leh dawn nia. Kum 2025 atanga 2027 Basic Choir member turte hmasain Conductor Pu Calvin Lalchawimawia, Mission Vengthlang Lalchawimawia, Mission Vengthlang PCI lo ding sela. Lo la ding sela a tawiawmtu chhungkaw lam atangin lo ding ila. Tin, Kohhran lam atanga rawn tawiawmtute lo ding bawk ila. Kan lawm e. Zanin chu thil hlim awm lam te a ni bawk a, kut ben kha inthlahrung lo ila, tam thei ang ber kha ben tum ila thawm e. Soprano te, nula Lalrempui Hnamte, Kulikawn PCI. Aw, han hawi kual ula, hnung lam atang khan hmel an hmu duh in a rinawm e. Umm. Tawiawm tun chhungkua lam atangin lo ding ila, chhungkaw lam atanga tawiawm tu te, aw. Kohhran thalai hruaitu te, tawiawm tu kan awm chuan lo ding ila. Kan lawm e. Nula PC Lalngaihzuali, Arm Veng South, SA, ni pawh an hawi kual leh sela. Chhungkuat lam atanga rawn tawiawmtute an thut hmunah lo ding ila. Kohhran thalai lam atanga lo tawiawmtute lo ding leh ila. Kan lawm e. Nula Sylvia Malsawm Kimi, Arm Veng North, PCI. Tawiawmtu chhungkaw lam atangin lo ding leh ila. Thalai hruaitute nawm chuan lo ding leh ila. Kan lawm e. Nula la rim mawi vai phei Chanmari PCI. Chhungkua lam atang e tawiawmtu kan awm chuan lo ding ila. Kohhran thalai lam atangin Tawiawmtute lo ding leh ila. Kan lawm e. Nula Esther la ruat feli khiang te tlang nuam BCM. Tawiawmtu chhungkaw lam atangin kan awm chuan lo ding ila. Kohhran thalai lam atanga tawiawmtute lo ding leh ila kan lawm e. Nula Lalthansangi Bawngkawn BCM chhungkaw lam atanga tawiawmtute lo ding ila. Kohhran thalai hruaitute lo ding leh ila kan lawm e. Nula la rinawmi Chawnpui SA chhungkaw lam atangin chawiawmtu kan awm chuan lo ding ila. Kohhran thalai lam atangin tawiawmtute lo ding leh ila kan lawm e. Contralto te nula F Lalnunthari, Zemabawk, BCM chhungkaw lam atangin tawiawmtu an awm chuan lo ding ila. Kohhran thalai lam atangin lo ding leh ila kan lawm e. Nula Mimi Lalbiakfeli, Vaivakawn PCI chhungkaw lam atangin tawiawmtu lo ding ila. Kohhran thalai hruaitute Kan lawm e. Nula Ar Kawlthangmawi, Zemabawk, PCI. Chawiawmtute chhungkaw lam atangin lo ding ila. Thalai hruaitute Lo ding leh ila kan lawm e. Nula Esther VL Khawngaih Zotlang PCI chhungkaw lam atangin tawiawmtu lo ding ila. Kohhran thalai hruaitute atangin tawiawmtu kan lawm e. Nula Ar Larinfeli Chaltlang Adventist chhungkaw lam atangin tawiawmtute lo ding ila. Kohhran thalai hruaitute atangin lo ding leh ila. Kan lawm e. Tenor, Tlangval Johnny Lalnuntluanga, Bethlehem Vengthlang, SA, chhungkaw lam atangin chawiawmtu lo ding ila. Kohhran thalai hruaitute atangin chawiawmtu lo ding leh ila. Kan lawm e. Tlangval Vanlalfaka Hnamte, Chhinga Veng, PCI, Chhungkua atangin tawiawmtu lo ding ila. Thalai hruaitute lo ding leh ila. Kan lawm e. Tlangval H Chhunthangpuia, Mission Vengthlang, BCM, Chhungkaw lam atangin tawiawmtu lo ding ila. Awm loh chuan Kohhran thalai hruaitute atangin kan lawm e. Tlangval Vanlalruata Kawlni Chhinga Veng, UPC, NEI, Chhungkaw lam atangin tawiawmtu lo ding ila. Kohhran thalai hruaitute tangin lo ding leh ila an lawm e. Tlangval a rinawm a, Mission Veng, PCI, tawiawmtute chhungkaw lam atangin lo ding ila. Kohhran thalai hruaitute lo ding leh ila kan lawm e. Tlangval a rin tluanga Zemabawk North UPC NEI chhungkaw lam atangin chawiawmtu lo ding ila. Kohhran thalai hruaitute Lo ding leh ila kan lawm e. Bass. Tlangval Victor Lalbiakzuala Ramthar Veng PCI. Chhungkaw lam atangin chawiawmtu lo ding ila. Kohhran thalai hruaitute lo ding leh ila. Kan lawm e. Tlangval Laltanpuia Zemabawk Adventist chhungkaw lam atangin chawiawmtu te lo ding ila. Kohhran thalai lam atangin chawiawmtu te kan din lo ding leh ila. Kan lawm e. Tlangval Johan Lalrinfela Ngente, Khatla South, PCI. Chhungkua lam atangin tawiawmtute lo ding ila. Kohhran thalai hruaitute atangin lo ding leh ila. Kan lawm e. Tlangval R Zoramthara, Ramhlun Vengthar, PCI. Chhungkua atangin chawiawmtute lo ding ila. Kohhran thalai hruaitute atangin lo ding leh ila. An lawm e. Tlangval Malsawmkima, Ramhlun North, BCM. Chhungkaw lam atangin chawiawmtu te lo ding ila. Kohhran thalai lam atangin lo ding leh ila. Kan lawm e. Tlangval R Lalramhlua, Durtlang North, SA. Nu leh chhungkaw lam atangin chawiawmtute lo ding ila. Kohhran thalai lam atangin chawiawmtute lo ding leh ila. Kan lawm e. Khang kha kan zaipawl member thar turte kum 2025 atanga 2027 chhunga mi turte a ni a. Zainah Rawn tawiawmtu zawng zawng te, chhungkaw lam te, kohhran lama hruaitu te, thalai lama hruaitu te in hun hlu tak senga helai hmun kan programme pawimawh tak mai te min rawn telpui hi kan lawm hle a ni tih kha kan han sawi nawn leh a ni e. Kan ti leh lawk mai nge conductor kha hawi kual ve lo ni awm tak a nia, lo ding sela. Aw, an lawm e. Ti zawng kha a ni e. A hlimawm hle mai. Pathianin rawngbâwl tur zaipawl tha tak min pe leh dawn tih a hriat theih a lawmawm hle a ni. Le tunah chuan Basic Choir thar hlanna Hun kan lo hmang dawn ang a. Rev. Doctor Vanlalnghaka Ralte kan Auxiliary President kan sawm ang a, ani hian hlanna, zaipawl hlanna hun a rawn hmang ang a, sawi duh zawng te pawh a rawn sawi zui nghal dawn a ni. Le tunah i lo sawm ang u. Zaninah hian Basic Choir member tharte hlanna hun a mawhphurhna pawimawh tak mai kan hotuten min han pe hi ka lawm hle a. Tin, Pathian khawngaihna a ni tih ka hria a, Pathian chungah pawh lawmthu ka sawi a. Tin, kan zaipawl Kal chhuak ta te chungah pawh lawmthu kan sawi duh a, kan thawh ho na tha hle a, tin an rawngbawlna te Pathianin mal a sawm a, hei tun hnai maiah YouTube channel ah an hla thar pathum upload a ni nghe nghe a, chungte chu a ngaihnawm hle mai a, a hmuhnawm bawk a, khang te kha Lo thlir zuin tin a hma lama mite pawh lo thlir a, lo ngaithla chhunzawm zel turin kan inchah thar a ni. Tin, zan inah hian a lawmawm hlein ka hria a, kan hotuten ruahmanna an siam ang te, kohhran hrang hrang ten kan ngai pawimawh a, rilru leh thinlung takin kan bawh zui a ni tih ka hria a, chu chu min ti. lawmtu leh min tihlimtu a ni zual a. Aiawh anmahni zaipawl member thar te kan han inthlan chhuah leh kan in lam chhuah mai piah lamah nu leh pa te tin Kohhran la hma lam atanga a rawn tawiawmtu te tin thalai lam atanga tawiawmtu te hmel han hmuh khan min tihlim leh zual a, min tiphur leh zual hle a ni. Tichuan kan member 25 Thar te kha khawngaihin lo ding ta sela tlar khatah hian an leng mai ngem? Engtia kan engah tlar hnih aw mipa leh hmeichhia tlar hnihin ta sela khalai khan a hmeichhia lam kha a hma lamah an tiam deuh zawk tlangpui tur an ngai ila a nih loh Pawiin a pawi lo tho mai a, inrem dan tur chu kan tute nge niang kan zaipawl conductor ho khan tikhan han in rem ila, hma lamah khan hmeichhia ho kha aw an conductor Kelvin-a hian han rem sel a tikhan a malbalin ka lam chhuak tawh lo mai anga 25 kha aw. Mipui lam han hawi phawt ula kan hlan dawn hunah he lam hawi leh dawn nia. Calvin, tawlh hma hre tu la a chhan chu in her leh dawn a maw in lo her leh dawn a. In inhnaih lutuk lo khan aw, inhnaih loh deuh hlek khan aw, in lo hawi leh dawn a helamah khan in vir kual pah a in taksir buai lo turin heng member 25 te hi kan Besi Choir member thar te an ni a, Pathianin min pek an ni a, Pathian chungah leh Anmahni chungah te, nu leh pa, an chhungte leh kohhran te chungah lawmthu kan sawi a ni. He lam lo hawi thung ula tichuan tawngtaina in an inhlan dawn nia. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian kan Pa duh tak van a mi. He zaninah hian kum 2025 atanga 27 chhung atana Besi Choir member 25 te kan hotuten an ruahman leh an lo ruat ang te helai hmun an zavaiin an lo kalkhawm thei a, koh an nihna rawngbâwl tura nangin i sawmna te Chhangin, Nangma tan i ram zau zel na tan Besi Choir kaltlanga i fakna hla puang chhuak turin an rawn inpe a ni. Lalpa hetiang thalai duhawm tak tak i rawngbâwl a zai a, nangma hming faka chawi mawi tura inpe thar te avang hian kan lawm em em a lawmthu Kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian, anni hi tun dinhmunah hla an sa thiam thar thut ni lovin rei tak ata Lalpa nangin he rawngbâwl hna tan hian i buatsaih a ni tih kan hria. Anmahni kohhran awmna theuhah te, tin anmahni in leh thian ho te leh kawng hrang hrang a Lalpa remchang ang angin tun ang hun thleng tur hian Lalpa i buatsaih a ni tih kan hria a, a ropui kan ti a ni. Lalpa i kohna, i sawmna, kan hotute hmanga i ruatna an chhan theih avang leh nangin hriselna tha te pe a, aw tha leh Tin, remchanna te i siam sak avang te hian kan lawm hle a lawm thu kan sawi bawk e. Lalpa, An nu leh pa te leh an chhungte zawng zawng avang pawhin lawmthu kan sawi a ni. He rawngbawlna hau tak tak a pen chhuak tur hian a chhungkua atanga intirh chhuah thil harsa tak a ni tih kan hria. Mahse phal takin an fate, an unaute, an chhungte an rawn tir chhuak hi Lalpa an hnenah, an rilru, an thinlungah, an chhungte hnenah hna i thawk a ni tih kan hria a. Chungte avang chuan kan lawm em em a lawmthu kan sawi bawk e. Lalpa kan Pathian, an lawina kohhran theuhte avang pawhin lawmthu kan sawi a ni. Heti anga an member te rawngbawlna pawimawh taka kal tura phur taka an rawn tawiawm avang te leh nangin Kohhran hruaitute leh thalaite pawhin he rawngbawlna hi anmahni rawngbawlna a ni tih hria a, helai hmun thlenga Lalpa rawn um zui a, tin kal zelah pawh thawk ho zel tura rilru nei chunga Lalpa helai hmuna an lo punkhawm theih avang hian kan lawm hle a lawmthu kan sawi bawk e. Lalpa khawngaih takin heng Kan zaipawl member thar te hian i fakna hla sa chhunzawm zel tur leh Bible Society rawngbawlna hna chhunzawm zel tura inbuatsaihna ah ti chak la, rilru taksa thlaraua an mamawh tinreng te pein sual leh thil tha lo lakah te veng him la, Term an tana Ruahman a nih ang chhung hi tha taka an hman tluan theih nan leh anmahni ngei pawhin he an rawngbawlna hi an hlawkpui a. Mi tam tak tan thlarau malsawmna a ni a, Bible Society rawngbawlna atana malsawmna an lo nih theihna turin mimal tinte Lalpa i thlarauin pawlin tichak la kai hruai la i khawngaihna in chil ang che. A bikin conductor mawhphurhna sang thin a, ani pawh Lalpa i Thlarau Thianghlim kaihhruaina leh tihchakna a i finna i hruai zel kan duh a, hlathlan kawngah te midangte nena thaw hona leh zaipawl kaihhruaina inrelbawlna hrang hranga thu Tlukna a siamna tur pawimawh hrang hrangah te pawh bik taka Lalpa nangin a ni. I kaihhruai a Thlarau Thianghlim thil tih theihna, i thuama i finna leh remhriatna i kaihhruai zel turin kan dil bawk e. An zaiin Lalpa in pumkhatna rilru te nei se, in hmangaihna, in lainatna leh thawhhona tha nen i tan rinawm taka thawk zel turin I kut thianghlimah kan rawn hlan a ni. A hlantute zawng zawng pawh hi Lalpa nangin anmahni rawngbawlna tawiawm a tichak ve zel thei turin min pui la, anni nen hian i rawngbawlna kan thawk tlang a ni tih hria a, phur tak leh thatho taka i fakna hla sakna rawngbawlna pawimawh tak Besi khuai rawngbawlnaah hian thawk tlang zel turin min pui la, Min tichak thar theuh ang che. Heng hi kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Umm, mahni hmunah kal kir ta theuh ila. Ei, kan auxiliary secretary khan engemaw an sawi te pawh tih kha tir lama kan han sawi zawk bakah khan thil tawi te Pathian thu han tarlan duh ka nei a. Psalm 96 chang khat atanga chang thum hi kan chhiar rang a. Aw Lalpa chawimawiin hla thar sa ula, leilung luah zawng zawng te u Lalpa chawimawiin zai rawh u. Lalpa chawimawi a hla sain a hming fak ula, nitin a chhandamna thu chu hriattir rawh u. Tin, Korinth hawn khat bung li chang khat atanga chang li thu hi kan chhiar chhun zawm leng e. Keini ho hi Krista rawngbawltu ah leh Pathian thuruk enkawltu ah miin min ngai rawh se. Hetah hian enkawltu chu mi rinawm nih a ngai bawk a ni. Nimahsela nangnin mi fiahna leh mihring ngaihtuahna in mi fiahna chu ka tan thil te tak te a ni. Mahni pawh ka infiah ngai hek lo. Engmah indemna ka hre si lo. Engmah indemna ka hre si lo va. Nimahsela, chu chuan thiam mi chantir chuang lo. Mi fiahtu chu Lalpa a ni zawk e, tih kha ni sela. Psalm ziaktuina a sawi chhuah, a au chhuahpui pawimawh tak chu Pathian faka chawimawi a nitin Lalpa chhanramna puan chhuah hi kan tih tur a ni a. Mihringte tih tur a nih rualin leilung luah zawng zawng te, khawvela Pathianin thil a siam zawng zawng te pawh chu Pathian fakna leh chawimawina, a chhandamna thu puan chhuah hna chu thawk turin fuih a ni. Chu chu keini pawh zaninah fuihna kan dawn thar a ni a. Zai pawla lo zai tawh te, tuna kal chhuak mek te leh a thar te leh he rawngbawlna, zai pawl rawngbawlna bikin Besi rawngbawlna, Besi khuai rawngbawlna tawiawmtu zawng zawng te hian he hna hi Pathianin min beisei leh min phut a ni a, tin kan tih tur pawimawh tak a ni tih hi kan hriat thar a tul a ni. Chu rawngbawlna chu Krista rawngbawltu nihna leh Pathian thuruk enkawltu nihna a nih thu Tirhkoh Paula'n a sawi a. Chulai chuan thil pathum pawimawh tak a sawi lan awm a, zaninah hian chhinchhiah tlang ila, a bikin Besi Choir member thar ten kan rawngbawlna kal zelah Pathian rawngbâwl a zai a, Pathian fak zel tur kan nihna chumi chhungah chuan Krista rawngbâwltu, Pathian thuruk enkawltu, Pathianin a bik taka min koh kan ni tih hria ila. A pakhatnaah chuan helai hian tirhkoh Paula'n a sawi chu rawngbâwlnaah hian zai rawngbâwlnaah pawh kan tiang zaninah chuan fiahna hrang hrang kan tawk thin. Inenfiahna, inenletna hrang hrang kan hmachhawn thin. A pakhatnaah chuan mahni in kan inenfiah thin a ni. Kan infiah thin. Zai in rawng kan bawl a, e, ka ti tha ve tawk khawpin ka hria. A, ka ti tha tawk lo deuhin, a, ka ti fuh lo viauin ka hria tih kha part hrang hrang te pawh kan sa anga tin mahni chanvo bik tin a huho ang pawh ania nga mahni besi khuai rang pawh khan a, kan ti tha ti tha lo han tih kha kan teh fung pawimawh tak chu ni a, theihtawp chhuah a ngaihna kha khan a keng tel nghal a, theihtawp chhuin mahni in keimahni a tha ber a kha Pathian fakna leh chawimawina atan, Pathian rawngbawlna atan kan theh chhuak tur a ni, pek chhuah kan tum zel tur a ni. Mahse tirhkoh Paula'n a sawi chu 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 a pawimawh ber lo si a ni a ti. A pawimawh ve tho a ni, in enfiah tur a ni a, inteh tur a ni a, a pawimawh ber lo a ti. A dang sawi leh a nei a, chu chu mi dangin min fiahna, mi dangin min lo sawi ve thinna, mi dangin min lo en a, a chutiang chu an lo tih kan rawngbawlna an sawi thin dana kha a pahnihna chu a ni. Chutah chuan e in zai tha hle mai tiin min chibai tlangpui a ni. Umm tute pawhin kan zai zawh phei chuan A tha, keimahniina kan in hriatna leh kan in fiahna piah lamah khan midangin min fiah thin a, comment an pe thin a, min ti phurtu leh min ti chaktu pawh a ni a, a inzai tha khawp mai. A khalaiah kha chuan han tih deuh te pawh maw tan lakna tur te pawh an sawi ang. Chutih rual chuan a then chuan min sawisel ngar ngar te pawh an awm thei ang maw? Min kan kan theih tawp kan chhuah chung pawha min fak duh vak lo a kha an awm ve reng thei a ni. Chung chu an awm a ni a ti. Mahse Tirhkoh Paulan chu chu pawh chu a tha tho mai. Mi min fiahna, min sawiselna te pawh kha a tha zawnga han lak chin neih kha a thain enfiah nan tan lak nan. Mahse Chung chu thil te tham te a ni ka tan chuan a ti. A pawimawh ber lo Ve tho mai kha thil pawh kha la ti maw midangin in zai tha zai tha lo an tih ang te kha a tha zawnga lak tur a ni a, in enfiah nan hmasawnna atan hman tur a ni a, mahse thil te tak te a la ni. Mahse a tawpna berah a pui ber a awm a ni, pawimawh ber Lalpa chu min fiahtu a ni. Min fiahtu chu Lalpa a ni zawk e, a ti maw? Chu tak chu fiahtu atana pawimawh ber a chu a ni a. Kan rawngbawlna pumpuia eng ang rawngbawlna chi ah pawh chu chu a pawimawh reng a ni. Zaninah bik chuan zaia rawng kan bawlna a pawimawh ber chu Pathian kan ti lawm em? He Pathian faka hla kan sak, kan rawngbawlna ah hian Pathian a lawm ang em? Min fiahtu chu Lalpa a ni tih hi kan rilru a awm reng sela, Pathian pawlna nung nen Thlarau Thianghlim a a member te pawh inpawl khawmin tiang chuan Pathian nena inlaichinna dik tak nen A thu thunung a chu kan puang chhuak ang a, tichuan Pathian lawm zawng a lo ni ang a, thil ti thei, hla thil ti thei, hla chak maw, hla mi hneh thei, hla rawngbawlna atana tangkai a lo ni thei dawn a ni. Chuvang chuan kan rawngbawlnaah hian min fiahtu chu Lalpa a ni. I ti zel ang u tiin zaninah hian kan infuiin kan inchah thar a ni. Lalpan a thu kan zat tan malsawm rawh se. Amen. Zaipawl thar te tangin special item pakhat tal kan nei thin a, zaipawl han sawm ngawt dawn ila an la inpeih bawk si lo va, hla pawh an la zir bawk si lo va, chuvangin zaipawl thar te tangin zai kan ngaithla dawn a ni. Nula Lalthansangi Bawngkawn. Pathian fakna hla sa turin i lo sawm ang u. Hello hello Amen ka pe lo thei lo tih hla ka rawn sa ange. Moria tlanga ka la isaka vui liam bo Harsa ka ti a van a mai lo em Lalpa Chingral tur ka thlirin dai ngam har ka ti Mahse i rinawm zia ka hriatna tur a lo ni. Bawkhupi i hmaah ka lo kun e, i ta ka ni, i thu ang ni zel rawh se. Kum harsa leh ral chi pawh mahse, Amen ka pe lo. lawmawm hle mai kha Pathian fakna hla mawi tak kan ngaithla thei a. Zaipawl kal chhuak ta te leh zaipawl thar tur te in van nei hle mai. Zaipawl ah hian a na zawngin a tel theih miah lo nia. Khawvela mihring za zela sawmriat hi zaipawl an tel lo mai thei ni. India ramah ten zu kal ila vai ho tlim hmur mai te khuan en ila zaipawl member hi an tlem a nia aw. Chuvangin a tel bik ni hi vanneih thlak a ni phawt mai na. Chu mai ni lovin Basic Choir hi uan thu ni lo sela Pathianin tun hma atangin a lo hmang tawh a zaipawl hruaitu leh member lo ni tawh te zarah vawi khat pian mana Mizo thalai zinga Kohhrana rawngbawltu zinga Basic Choir member nih ve hi Privilege a ni. Pathian khawngaihna a ni. In van nei em em a ni. Chutiang rawngbawlna Pathianin a pe cheu hi. A, kan thih hnuah pawh zaipawl hi chu pawimawh dawn. Van zaipawl hi a la awm dawn ni awm a nia. Thil dang hi chu awm vak lo vanga zaipawl hi chuan nuam kan ti bik mai thei vanram pawh hi. I vanah hian van zaipawl a la awm a rinawm a ni. Solfa thiam vak lo nih phei chu a zia lo maithei a ni. Tiang khawp chuanin zaipawl rawngbawlna hi a hlu a, kan Bible-ah pawh hmun tam takah kan hmu a ni. Chutiang atan chuan zaninah member thar kan han nei leh ta a ni a. Amaherawh chu Bible Society hian zaipawl tha deuh, thiam deuh, Zaipawl kan sawi tha leh. Bible Society hian zaipawl lar, zaipawl thiam, zaipawl zei, mi tena an van thiam em an tih luai luai tur zaipawl neih ri ngawt hi kan tum a ni lo. Pathian ropuina puangtu tur, Bible mission hna thawktu tur, Pathian fak hla hmanga evangelist hna thawktu tur, chanchin tha hriltu lam hna thawktu tur zaipawl tha kan duh a ni. Chumi atan chuan zaipawl hi kan nei a, chumi ang zel chuan zaipawl lo kal tawh ten rawng an lo bawl tawh thin a ni. Chuvangin zainah pawh hian nang erawh chu engkimah fimkhur la tawngkam chet zia awm dan tin rengah lutuk awm lo khawpa fimkhur a ngai. Hrehawm tuar la, Pathian rawngbâwl tur hian chan a ngai a, hrehawm tuar a ngai. Chanchin tha hriltu lam hna thawk la, Thiam deuha zai tum la tih lampang a ni lutuk lo va, zai thiam kha chu zaipawl chuan a tum tur sa a ni. Chanchin tha hriltu lam hnathawktu kan ni. Tichuan, kan rawngbâwl hna kan hlen ang, i rawngbâwlna kha hlen rawh. Chutiang tur chuan zainah hian zaipawl te kan hlan cheu a, kan tawngtai sak dawn cheu a. Chutih rual chuan zainah hian hei a thlamuan thlak khawp mai a, Chhungkua atanga rawn tawiawmtu in hmel hmuh a van nuam em? Thalai leh Kohhran lama kan hruaitute hmel hmuh hian min va ti thlamuang em? He zaipawl rawngbâwl hna hi chak sela, Pathianin hmang sela kan ti nih chuan keini ho hi an phenah tawngtaia thingthria he zaipawl tana lo thawktu tur hi kan ni dawn a. Chu mi mai piah lamah pawh Zaipawl rawngbawlna chungchangah hian Kohhran hote, thalai lamte, chhungkua te in support, in mi tawiawmna, in mi hriatthiamna te kan mamawh hun hi a la awm dawn chauh a ni. Chutih hunah chuan kan zaipawl te hi khawngaih taka a tawp thleng min thlenpui turin Zainena chhungkua te leh Kohhrana kan rawngbawltu, kan hruaitute Kan ngen nawn leh bawk cheu a ni. Theihtawp chhuahin ṭan kan la ang a, he rawngbawlna hmang hian Pathianin a ram a ti zau zel ang a. Pathian rawngbâwl hnaah peng hrang hrang a awm. Bible lehlin siam chhuah leh thehdarhna kawngah nasa zawka hma kan lak theihna tura min tichaktu tur a nih kan beisei a. Chumi atan chuan zaipawl hi kan hlan a. Zainah khan tikhan kan han hlan fel a, kan chhawl chhin ta hmak mai a ni. Kan zaipawl te hi heta tanga an haw leh hi chu an rawn kal lam ang kha a ni ta lo. Zaipawl Besi Choir an lo ni ta a ni. Chumi atan chuan kan tawngtai pui zel ang a, kan zaipawl te pawn thahnem ngai taka thawk zel turin kan duh cheu a, i retreat te kan la nei dawn a, tiang khan eng eng emaw sawi tur tul kan la sawi zel dawn a ni. Le kan hun tawp lam kan lo hnaih dawn tawh ang a, hei a tir lama kan sawi ang khan zaninah hian Bible House tharah Kan duh thusam pawh kan la peih chiah loh hall ah, BSI hall ah Zainah hian hun kan hmang a. He in hi Mizo pa chhiara chhawng sarih a ni a, khutah a hnuai berah khuan Bible eng emaw zat kan dah a. Kan Basic Choir te hian a hlui te phei kha chuan an room thar an luah A tawp lama an luah hman chauh a, chumi hma zawng chuan Bible intiang er ur mai karah hla an zir thin a ni. A ropui ve ang reng riau a, tunah pawh hian a hnuai berah khuan a nghah chhanah Bible a awm a, eng emaw zat tah khuan a vaibel chhe tel man Bible engtik lai pawn tah khuan a awm reng a. Chu kan Bible House ah chuan kan Besi Choir te tan hian an hla zirna tur Besi Room kan nei a, Lift a heta tanga in chhuk thlak chuan number three in hmeh khuan two wheeler parking a lo awm a, chu two wheeler parking ah chuan tuna kan keini ho platform zawn vel hemi zawn thla ah hian zaipawl room, besi room a awm a ni. Ni danga rawn kal leh harsa turin awm a nih chuan in fa te, in unau te, in member te hla zir thinna hmun in en nghal duh chuan Kan thawktute pawhin an lo hawn sak thei cheuhin ka ring a, chungte pawh chu ni ta sela. Tin, he Bible House hi chu zain rawn kal hote tan hi chuan in inpui a rawn nih vek kan duh a, engtik lai pawhin kan lo welcome cheu a ni tih te kan sawi duh a ni. Tin, Bible Society rawngbawlna pumpuiah theihtawp chu a min tawiawm a, theihtawp chu a tang ho turin zain a rawn kal khawm te hi kan ngen bawk cheu a ni. Tihian kan inkhawm hi kan ṭin zui mai tawh dawn a, kan ṭin hnuah hian kan inhriattir tawh angin kan zaipawl thar te hi chu an inteh dawn a ni phawt mai na. Inteh hi a thlarau rawngbâwl hna a bul ṭan na nia inteh phawt mai a ngai dawn a ni. Tichuan zaipawl uniform tur te hma thei ang ber a neih tir kan duh a, zainah an inteh nghal ang a. Tiang chuan hun kan hmang chho zel ang a, kan inkhawm banah hian hei kan thalai hruaitute hi pawn lamah thingpui buaipuiin an phe buai mek a, kan inkhawm banah hian tihian kan phei pahin thingpui te kan dawh ang a, kan in ho dawn a. Kan sawi leh sawi hnu helai hmun hi kan duhthusam a peih a la nih loh avangin in awmna hmun tur leh eng emaw te pawh sawlaiah sawn a awm tha vak lo mai thei a, amaherawh chu hun rem chang chang lo inzawn chawp ve mai turin kan ngen cheu a, helai hemi chung sawlai zawn velah sawn han hawi thawvenna thawvenna ding chung han hawi thawvenna te pawh awm a, chuti lam helai a tawt deuh pawhin a chung lamah te pawh thenkhat chu chhoh theih dawn bawk a ni tih te kha kan han sawi a ni. Le thil dang kan sawi zui tawh lo vanga i hla han sak leh kha tirah ka rilruk deuh a, hla pahnih sak kha kan rilruk deuh a, zai pawl pual huna zai vak loh kha inhmeh lo a hriatna ka nei a. Mahse hetia kan en a kan boruak kan en hian kan zai boruak lo ang reng riau in ka hria. A bul tanna a nia anmahni zai pawl thar ber te pawh la zai bawk si lo a, i zai bik tawh lo mai ang u mipui lam pawh. Tichuan tihian kan kal kan duh tawk ang a, kan zaiin kan ding ang a, kan Auxiliary Vice President Rev. C. Lalhungliana kan helai kan inkhawm hi malsawmna min ṭin turin kan sawm ang a, tichuan thingpui in turin kan chhuak zui dawn nia. I lo ding ang u. Vana vantirhkoh tena hril an chak. Nimahsela Pa Pathian chuan ka thisenna ka tlan ten chu khawngaihna chanchin tha chu an hril tur a ni a tih chu. Vawiinah hian khawngaihna avanga BSI kal tanga kan hril ve min phalsaktu kan Pathian hnenah chuan ropuina te chawimawina te til tih theihna te kum khuain awm sela. Tunah hian Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim awmpuina, thlamuana kaihhruaina awmpuina duhawm tak chu Zaina Besi Choir kan lak luh thar te leh helai hmuna lo kal te hnenah hian tunah leh chatuan thlengin. lo awm zel rawh se. Amen.